Kan thupui kha Thlarau Thianghlim thlen ni tih nia. Awmzia chu Pentecost ni tih kha a ni mai a. Hei Pentecost hnai tawh khawpa naktu tuk tuk leh khi ni tawh mai a Sunday hi Pentecost ni a nia. Kan kohhranah sermon ka chang a, calling ka inbuatsawi a, chu tho chu zan inah han sawi ila remchangin ka hria a. Chu chu ka inbuatsawi a, Pentecost Bible chang kha chu kan hriat tawh angin tirhkoh te a ni mai a kha kan chhiar ang a, tirhkoh te bung hnih chang khat atang chang li kha kan chhiar ang a, chuan chang 44 leh chang 47 pawh kan en ang a, mahse kan chhiar lo ang kha chu tirhkoh te bung hnih chang khat atang chang li. Pentecost ni a lo thlen chuan an zain an rual takin an awm khawm vek a, thawk leh khatah van atangin ri thlipui leh kum kum angin a lo a lo thleng phut a, chu thil chuan an thutna in chu a ti khat ta mup mai a. Tichuan, leite chu mei ang anga insem darin a rawn inlar a, mitin chungah a chuang theuh a, an vai chuan Thlarau Thianghlim Thlarau Thianghlimin an lo khat ta vek a, Thlarauvin a tawngtir ang zelin tawng dang dangin an tawng ta a. Kha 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 ni sela a thu kan chhiar te, kan Bible chhiar te Lalpan kan za tan tharin mal min sawm rawh se. Amen. Zaninah tawngtai nawn tawh lo mai nga min tawng hun tan tuin a tawngtai a kan ring anga. Pentecost ni i ti awmzia chu Greek tawng chuan kan hre vek a, kan hriat hnu kha sawi a ni mai a zaninah chuan. Tawng bul Greek tawng chuan ni sawmngana a ni a, Lal Isua a thi a, mitthi a zinga ta kaithaw a awm khan ni 40 a zirtirte hnenah a inlar a, chuan vanah lak chhoin a awm a, vana lak chho a nih hnu a ni sawmnaah a vaiin ni sawmngana Pentecost ni Ti kha nia, chu ni 50na chu a nia tuna kan sawi hi. Chuan ni 50na hi thuthlung hlui hun lai pawh khan an lo hmang tawh a. Chu chu khawiah nge an hmang kan tih chuan Salat tanga an chhuah a, Aigupta ram atanga an chhuak a, Sinai tlang tuipui sen pawh an kan zo tawh a, Sinai tlang an thleng hi ni 50na ni an tia chu chu thlai thar kut an ti a, thuthlung hlui hun laiah chuan hetiang khan an lo hmang ve a ni. Chumi ni chiah mai chu thuthlung tharah pawh khanin Pathianin a thlarau a lei huakna ni ah khan a lo hmang a. Chu chu Number panga te pawhin an sawi thin a, panga tih awmzia pawh hi Hebrai tawng chuan khawngaihna tih a ni a, khawngaihna tih awmzia a ni. Number panga Hebrai a panga tih awmzia chu. Chu chu vawiin kohhran hun kan tih hi khawngaihna hun chu a ni mai a, kohhran hun a tawp chuan khawngaihna hun hi a tawp dawn a ni mai a, tun kohhran hun hi khawngaihna hun pawh a ni a, kohhran hun pawh a ni tih kha hre ta bawk ila. Tichuan Pentecost Pentecost ni chu kohhran hun kan tih angin kohhran lo intanna ni a ni ta a ni. Pentecost tuna kohhran kan tih ang hi a ni chiah lo a, kohhran a tih hi Greek tawng chuan tawng bul kan en chuan kohhran a tih awmzia chu Ekklesia tih a ni a, Greek tawng chuan Ekklesia tih awmzia chu sap tawngin the church an tih hi a ni mai a, chu the church an tih chu hemi kan hmuh theih biakin hi ni lovin nang leh kei ringtu tawh phawt chu Thlarau Thianghlim nei tawh phawt chu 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 Kohhran, Greek ina Ekklesia a tih chu a ni ta a ni. Chumi awmzia chu a call out group ina a ni. A call out group tih chu group pakhat atanga Tihna a ni. Entir nan sualah kan awm a, sual atanga kohhran kan ni maw? Mizoin kohhran a tih hi Greek a word, Greek tawngina ekklesia a tih hi nen hianin Mizoina kohhran kan tih hi a inrem chiah a. Sapin the church, a church a tih hi chu a awmzia chu a awm vak lo. Kha kha Kohhran tih awmzia a ni a, ringtu, ringtu te hi Kohhran chu kan ni tihna a ni. Biakinn awm lo mahse ringtu kan awm chuan Kohhran a awm tihna a ni. Greek tawng awmzia ah chuan tiha thuhma kan sawi duh a. Tunah hian point pali vela sawi kan tum anga chang chang hnihna Bung hnih chang hnihna kan en chuanin thli angin a ti. Thlarau Thianghlim chu thli angin a lo tleh put a, a ti a. Hei, a tawi fel fai thei ang bera sawi kan tum anga a chipchiara kan sawi chuanin hun te pawn min daih lo anga. Thli a tih hi sawi dan hrang hrang awm ta, mahse helaia thli a tih awmzia bika chu thli hi chu kan hmu thei lo a, mahse a ri kan hre thei a ni. Chuan thawm, a ri thawm ri hi a na em em thin ta a ni. Chutiang chuan thli chu thlarau thianghlim angin a lo thli angin thlarau thianghlim chu a lo che ta a ni Pentecost ni ah khan. Chumi Pentecost ni hma chuan Lal Isua in Jerusalem chhuahsan suh u a tih angin zirtir 120 te kha Thlarau Thianghlim lo thleng hun tur nghakin Jerusalem khua a Mari inah zankhuain an tawngtai a. Zankhua tawngtai tih hi kan sawi fo thin a, keini chuan i tawngtai ang u. Zankhuain tawngtai ang u, chawhmeiin i tawngtai ang u kan ti thin a. Mahse anni chu Thlarau Thianghlim an nghak a, an tawngtai a, an tui ta lutuk a, khua a lo var ta a ni. Khua var leh var lo pawh kha zankhuain kan tawngtai a ni tih pawh kha an inhre lo a, Thlarau in hna a thawh chuanin zankhuain an lo tawngtai ta a ni tih kan hmu a ni. Helai. Mari in a tih hi Mari in in hi in ropui an ti. Chhawng hnihna a ni te pawh an ti. In ropui zau tak a ni a. Lal Isua man tira awm hma a Lalpa zanriah a zirtirte nena an kilna in kha he in hi a ni, Mari in, Jerusalem-a Mari in kha a ni. Thli He Mari hi chanchin tha Marka ziaktu nu a ni an ti he Mari hi maw. Chuan thli chutiang chutia an nghah lai chuan thli chu a lo tleh ta a, mi mitin te kha thliin a khawih a. Thlarau Thianghlim chang te kha ringtu te kha thliin a khawih a, an an tawng te, an chezia te kha a danglam ta a ni. Tah chuanin thli ina min khawih hian, Thlarau Thianghlimin min khawih hianin kan piangthar duh lo in in a piangthar lo thei lo ta a ni. Mi an piangthar reng rengin Thlarau Thianghlimin a khawih a, Thlarau Thianghlimin a tih chet lo chuanin Mi a pianthar ringawt thei lo ni. Piangthar tun pawn thlarau hnathawh a ngai a, chu thlarau thianghlim hnathawh avang chuanin kan piangthar thei a ni. Chu thlarau thianghlimin min khawih chet tawh chuanin kan piangthar a, kan kal duh lohna pawh kan kal a, kan sawi duh loh pawh kan sawi a, kan awm duh lohna pawh kan awm a, engvangin nge thlarau thianghlimin min luah min luah min luah a, min chenchilh a, thlarau thianghlimin min hruai angin kan nung a, kan che thin a ni. Chanchin tha Marka kan sawi zuai a, a chanchin hi tahan tlem a han zeh ka duh a. Chanchin tha Marka ziaktu hi Mari fapa a ni kan tih tawh kha. A hming tak phei hi chu Johana Marka tih a ni a, John Mark tih a ni ta a ni. A hming tak chu. Hei a dam laiin Lal Isua a dam laiin Jerusalem-a a kal hianin Mari te inah hian a thleng ziah thin a ni. Tah chuan Marka hian an ina thleng thin hi a duh lo. Engvang nge tih chuan a la piang thar lo a, Lal Isua a la hmu lo a, Thlarau Thianghlim a la chang lo a. Tah chuan a nu hnenah hetian a zual ko thin a an ti. Ka nu, Lal Isua hi kan inah lo thleng tawh suh se, ka thianten fiamthu thawh nan min hmang thin. Isua an tih kha inah a lo thleng leh tawh mi? Chenna in nei lo, in leh lo nei lo, ei tur pawh nei lo, awmna tur nei lo Isua kha in inah a lo thleng leh tawh a maw? an ti thin. Chuvang chuan kan inah hian lo thleng tawh suh se a ti a, a lo an ina lo thlen a duh lo thu kha a nu hnenah a sawi thin an ti. Bible-ah chuan kan hmu lohna chhui zauna chutian an sawi a. Chuan Isua Kraws-ah an kheng be a, a thih khan a lawm ber zingah Marka hi a tel an ti. An ziak uar deuh te pawh a ni ang a. Isua Kraws-ah an kheng ve khan a lawm lutuk a, inah lam chungin a haw an ti. A lam lut a an inah, Ka nu, ka nu, lo kal teh, Isua kha kan ina lo thleng thin pa kha, mi vak vai pa kha Kraws-ah an kheng bet. Ka lawm tak tak a ni, ka nu, kan inah lo thleng ta dawn lo, ka thiante pawn tiam thu thawh nan min hmang ta dawn lo, a ti. A nu in engtinge tih tih chuan, Aw ka fapa, engtik nia emaw chuan i la hria ang, i la hmu ang tiin a nu hian a chhang e an ti. Tah chuanin he Thlarau Thianghlim a lo thlen mi ah hian an inah an tawngtai a, zirtir 120 te kha. Tah chuan Thlarau Thianghlimin a khawih a, Lal Isua a thi a tho leh ni tih kha Markain a hria mak a ti ni. Chuanin Thlarau Thianghlim chu a lo chhuk a, Thlarau Thianghlim lei buakin an awm a, lei buakin a awm a, Thlarau Thianghlim an chang a hmu a, an ina mi awm te kha an chezia a hmu a, Thlarau Thianghlim hnathawh a hmuh khan he Marka hian mak a ti lutuk a, Lal Isua chu a lo ring ta a ni. A rinna chu engvang engtin nge a rin chuan Thlarau in thli angin a thinlungah a hriat tir a, thli chu kan bengin kan hria mahse Thlarau hnathawh erawh chu thinlung atang hriatna a ni. He John Mark Mark hian a lo hria a, tah chuan Lal Lal Isua a thi a, a tho leh a, Thlarau Thianghlim zawlnei zawlnei Joela'n Ni hnuhnungah chuan mitinte hnenah ka thlarau ka la lei anga a tih kha amah hi a ni tih Petera'n an sermon khan mi sang tum an piang thar a, baptisma an chang tih Bible-ah kan hmu ni. Chumi zingah chuan Marka, chanchin tha Marka ziaktu hi a piang thar a, a hmasa berah, sangthum zinga hmasa berah chuan Baptisma a chang e an ti. Bible hrilhfiahna maw history ah te pawh kan hmu a. Chutiang chuan thlarau thlarau hian hna a thawh chuanin thli angin kan thinlungah hian a ri ring em em a, mite hi min ti danglam, min change thin a ni, kan danglam thin a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim hnathawh ropui zia kan hmu thei a ni. Awle, pahnihna kan kal anga chang thumah khan lei leh mei alh angin a ti a. Lei hetah hianin a insem darh a, a ti a. Engtiang thil insem darh nge tih hi sawifiahna tha tak hi a awm lo va. Mei hi kan sawi anga mei Mei awmzia chu mei mei hi thil bal te kang faitu a ni thin ta a ni. Tah chuanin kan hriat thei pakhat awm a chu kan lei te tak te hi kan kan tak pumpuiah hian te hle mah se he lei hi thil sual lian tak ti thei a ni a, mite rilru na ngawih ngawih a siam theitu a nia he lei hi. Mite tichau theitu, mite thihna hial thlen theitu he lei hi a ni. He lei hi a sual a, thunun har tak a ni bawk a ni. Mahse, mei alh a tihah hianin he kan sual a kangfai a sawina pawh hi a ni e an ti a. Chuan mei awmzia chu Isaia bung ruk chang ruk chang sarihah pawh kan hmu a, Zawlei Isaia kan en chuan Meilingin Isaia ka a dep a, Ngai ngai rawh, hei hian i hmui a tawk ta, tichuan i khawlo i khawlohna lak bo a ni ta, a ti a ni. Isaia khan Lalpa, sipai hote Lalpa chu ka hmu a, hmui bawlhhlawh pu mi ka ni si a, Ka thi ngei dawn a nih hi a ti lai khanin meiling vantirhkohin meiling chuan a dep a, a ti fai a, a sual te a tleng fai a ni tih kan hmu a ni. Kan sual te a tleng fai a ni. Chutiang bawk chuan he lei, kan lei bawlhhlawh tak, kan lei sual tak hi Thlarau Thianghlimina Min khawih chet a, thlarau kan nei a, mi piangthar kan nih chuan he kan lei hian thil sual te sawi tawh lovin, thil tha lo te sawi tawh lovin Pathian duh lam zawng, mi duh zawng leh thil tha a sawi tawh zawk dawn tihna a ni chu. Kan pianthar tawh hnuah chuan Thlarau Thianghlim kan chang tawh hnuah chuan thil tha lo lam ni lovin thil tha lam chauh Kan sawi awm zawk a ni tihna a ni chu. Tirhkoh Jakob-a, Tirhkoh Jakob-a pawh kan hmu a, he hmui hian tuikhur pakhatin tui tui leh tui lo a chhuah thiam ni a ti a. Chutiang bawk chuan hmui pakhat atang hian tui leh tui lo, thil tha leh tha lo kan chhak chhuak tur a ni lo, thil tha kan sawi tur a ni a tih ang khan Thlarau Thianghlim mei alina min kang tawh hnuah chuanin kan nun a danglamin thil tha kan sawiin mite ngaihthlak nuam tur, mite rilru a pawm nuam theitu tur thu kan sawi tur a ni zawk e tih lei leh mei al hmangin kan hmu thei a ni. Chuan a pathumna kan sawi anga tawng dang a ti a, tawng dang dangin an tawng a a ti. Helai Bible changina a sawi tak hi chu tawng tawng keinihna tawng hriat loh kan tih ang hi a ni chiah lo an ti. Tawng hemi hmunah hianin mi tam tak mipuite khan an awm a. Tah chuanin ram ram hrang hrang atangin an lo kal khawm a ni. Bible-ah kan en chuan ram 16 vel atang an lo kal thu kan hmu a ni. Tah chuanin tawng hriat loh ni loin tawng dang entir nan Mizo tawngin thu ka sawi reng lai hianin China pa in China tawng angin a hrethiam a. Mizo tawnga thu ka sawi hi Sap pa in sap tawng angin a hrethiam a, chu chu a ni zawk e an ti a ni. Petera khan thu a sawi ta a, Petera thusawi kha mitin khan an lo hrethiam ta a ni. Chu chu khami zingah khan Aigupta mite pawh an awm a, Petera khan Juda pa a ni a, Aigupta tawnga a tawng thu kha chu a awm lem lo ta a ni. Juda tawngin a tawng ngei dawn a, mahse Aigupta atang lo kal te pawh khan anmahni Aigupta tawng angin an hrethiam a, chu chu tawng dang, tawng dangin an tawng, tawng hei KGV, King James, Mizo King James ah phei hian chuan tawng dang dang a ti a, tawng, tawng chi hrang hranga tawng ang kha an ni tih a sawi na a ni. Chu chu kan han study ve deuh a, hemi Greek thuthlung thar chu Greek tawnga ziah a ni ta a, Greek ah chuan ti hian a inziak ta a, Lale in Keteria Colossia a ti a, chumi awmzia chu speak in other tongue a ti ta a ni. Other tongue tih chu tawng dang a ti ta. Sap tawng hian other tongue ti lo hian unknown tongue tiin an an lo translate palh a, chu chu Mizo ten tawng hriat lo tiin kan translate ni te pawh an tia thenkhat chuan chu erawh chu a chiah chiah chu kan hmu chuang lo a. Hemi Greek tawngina Lilyin Eteria Colossia tih awmzia tak chu foreign tawng a ti. Foreign tawng a tih a hrilhfiahna ah chuan foreign tawng a tih chu foreign tawng ang khan an hrethiam a ni. Hetina Burma pa ka ni a, Burma tawngin ka tawng ta a, Malaysia pa in Malaysia tawngin a hrethiam khan foreign tawng kha a ni ta a ni. Chu chu tawng hriat loh ni lovin tawng dang dang a ti ta a tih awmzia a ni. Keini ina tawng hriat loh kan tia Tumah hriatthiam loh ang chiah hi a ni lo ve. Tawng dang dangin an tawng a ni, an hrethiam a ni tiin Bible zir chiang mite chuan an sawi. Khatia an tawng khan zu an rui a ni hi an ti a thenkhat khan. Mahse Petera khan zu rui an nih lo zia, Thlarau Thianghlim hnathawh a nih zia a sawifiah a. Tah chuanin mi tam tak te an piang thar a, mi sangthumin baptisma pawh an chang hial a ni tih kha kan hmu thei ta a ni. Vawinia pawh hianin Thlarau Thianghlimin hna a thawh hi chuanin hemi tawng tawng dang ni ai mah hian Thlarau Thianghlimin hna a thawh chuan thu kan sawi ho te maw kan tih te pawh hi Lalpan mal a sawm chuanin ho te ah te pawh hian mi an piang thar te a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim hnathawh a ni. Chuvang chuanin Thlarau Thianghlim kan chan lo a, Thlarau Thianghlim kan nei lo a, keimahni thahnem ngaihna ve mai mai hi chuan Pathian thu hi mite thinlungah hna a thawk thei lo a ni. Rawngbawlna pawn ber chu zirna te pawh hi a ni tho nain zirna te pawh kan nei nat chungin Thlarau Thianghlim hnathawh hi a pawimawh ber a ni. Eng ang tluk pawn mi hi fingin thiam mah se Thlarau Thianghlimina a tanpui a, Thlarau Thianghlimina A leih buaka mal a sawm loh chuanin kan rawngbawlna te hi, an rawngbawlna te hi eng huaha mah hi a ni thei lo a ni. Chuvang chuanin Thlarau Thianghlim hi a pawimawh ber, a central lai ber chu rawngbawlna ah hian a ni tih he Pentecost ni atang hian kan hmu thei a ni. Awle, khami pathum kan sawi ta a. Chumi zinga Thlarau Thianghlim chang a te, tawng dang danga tawng thei a te, chhandamna chang tawh a te nun awmzia, mi piangthar nun awmzia chu chang 44na leh 48 eh 47 ah hian kan hmu ni. Chu chu mi piangthar te nun dan tur, ringtu te nun dan tur ah hian Chiang takin kan hmu thei ta a ni. A palina en ta ila inpumkhatna nun kan hmu ni tah hianin heta ringtu hemi hun laia tirhkote hun laia ringtu nun kha Bible ina a sawi ang hian an nung a ni. Mathaia bung 22 chang 31 ah ti hian kan hmu, Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni. He Bible chang hi a takin an nunpui ni khalai ringtute khan kha khang hunlai ringtu nun kha chu tunah chuan tunlaia keini ringtu hunah hi chuanin a tak taka nunpui thei hi chu mi tlem te chauh an an awm tawh a ni. Mi tam tak hian kan nunpui thei lo ni. Khanglai chuan Tirhkohte hunlai kha chuan he Lal Isua ngeina a sawi, Nangmah in hmangaih angin i veng te i hmangaih tur a ni tih hi a takin an nunpui a, a nitin an real life kha a ni tih Bible-ah kan hmu thei a ni. Khanglai a ringtu nih nawmzia tur kha ka ngaihtuah a, a nuam hle dawn a ni. An neih zawng zawng an in. Ṭawma An thil neih an zuar a nei lo te an sem a, si leh fen nei tam ten an a nei tlem te an pe a, eitur nei nei tam ten a nei lo te an sem a. Lung takin an awm ho a, an cheng ho a, ta ta tih awm lo khanin an nung a ni. Chang 46 naah ti hian kan hmu a. Lungawi takin chaw an ei thin. Hlim tak leh lungawi takin chaw an ei thin a ti. Hei, chaw ei ho te hi inpawhna a ni ta a ni. Thiante pawh hi chaw kan han ei ho tam a, kan han awm tam chuan kan inpawh sawt a ni. Chaw chaw eina atang hian chhungkua te pawh hi chaw kan eina atang hianin thu thu tha te kan in kan in kan inhrilh thin a. Ei ho hian ringtu te inzawmna pawh hi a lo ti nghet a ni tih he kan Bible ah pawh hian kan hmu thei a ni. A nei tam te khan a nei tlem te an pe a, silefen nei lo te khan a nei te khan a nei lo te an pe a. An nei zawng zawng kha an lo keng khawm a, an intawm a ni. Chu chu an tih an chu thil an tih chu miten min ngaisang rawh se, miten min fak rawh se tihna a ni tih vang ni lovin hlim tak leh lawm takin lungawi takin an ti a ni a ti Bible chuan. Hlim em em leh lawm em emin an ti a ni. Tunlai nunah hian chuan thil tha kan han ti thin a, marawhchu lansar duh vang te, mi in min fak rawh se tih duh vanga thil tha tih te hi a awr riau a ni. Tunlaiah chuan tunlai khawvel ah chuanin tlawmngaihna nun tak tak te hi a dal zo tawh a. Chutiang chuanin Kristianna, kan Kristianna te pawh hi a lo dal zo ta a nia nge thil tha kan han tih te pawh hianin a tak tak a tih hi a lo har thin a. Mahse hetah han kan sawi duh hram chu a ka pe unau te hi chu hetah hian chuanin kan tel lo ka ti a, mawi hnai duh vanga thil tha tih zingah chuan kan tel lo chiang viauin ka hmu a, keimah chuan a ka pe unau te hi chu kan inhmangaih bik, kan inhmangaih em em a, thil tha kan ti chak ngawih ngawih a, mite tan thil tha kan ti thin a. Phal tak leh hlim tak lawm takin kan ti thin a ni tih kha kan tarlang duh bawk a. Ka ngaihtuah thin a, in in thil tha tih hi nangmahni pocket money tu pawh awm lo khawpin in han luang chhuak thin a, a ropui lutuk a, hei hi thlarau neitute nun dik tak a ni. Pentecost huna tirhkohte hun laia an lo apply kha vawiinah hianin kan unau, kan chhungkua a ka pe te hian in apply mek a ni, in nunpui mek a ni tih kha kan tarlang duh bawk a. Tunlai khawvelah chuan lo keng khawm ula i inṭawm ang u tih hi chu a har lutuk tawh a ni. Mitinin eng nge kan duh? Khawl, khawl kan duh, kan chhungkaw tan Kan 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 fate zirna atan, kan kan hrisel lohna in entirna atan maw sep sel tara dah kha kan duh a ni, sep kan duh a ni. Sep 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 tih zel hi a ni ta a ni. Tunlai ah chuanin ringtu lo ring ring ringtu lo mai ni loin ringtu te pawh hian sep hi kan lo uar chho ta a. Kan kan thenawm ten silfen an nei mumal lo laia silfen tam tak lo nei bik te hi a Kristian nun lo tina a ni chu. Pastor pakhat chuan coat pakhat coat kawr pakhat chauh ka nei a a ti. Coat kawr pakhat chauh ka nei a, thenkhat hian coat sawm te an nei a. Kei chuan coat pahnih ka nei chuanin pakhat kha mi ka pe thin a tih chu pastor chu ka ngaisang khawp a kei. Ah ni khawp mai coat hi pakhat aia tam hi chu nei hi lo awl khawp a. Chutiang chuanin thawmhnaw te pawh mawi ta kan inchei a, nak tak tak incheina kan nei laiin mahse kan unau ten hak tur mumal nei lo an awm a ni. Chu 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 ni i. I hmangaih rawh a ti Pathian thu in a kan veng te, kan thenawm khaw veng te, kan unau te kan ngaihtuah thin a ngai. Kan mawi viau laia kan unau an mawi loh chuan mawi viau kha kan thlahlel ber tur a ni em ni tih kha Bible in min zirtir dan chu a ni. Chuanin thenawmpa in ei leh in tur pawh a nei mumal lo laia Puar tak leh tui tak tak kan han ei bik a, lungawi leh nuam ti em em a kan awm bik te chuan chu chu a Kristian nun dawn em ni? Thlarau Thianghlim changtute nun a ni dawn em ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tichuanin tunlai khawvelah chuan hei kan hriat tawngin khawvel hi a buangin hian thenkhat te lungngai an awm a ni tih kan hre vek a, chuti laia keini dama kan lo awm a, nuam taka kan awm thei hi Pathian vang a ni tih a pakhatna kan hriat lo ka duh lo va. Chuti rual chuan nuam taka kan awm laia, kan khawsak thei laia thenkhat kan awm ang hian an awm lo a ni tih hre chungin Lalpa hnenah an tan a, kan tawngtai thina a ka pe. Unaute hian a bik takin chu chu a Kristian nun em em a, Thlarau Thianghlim neitute nun a ni bik lehzual a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tichuan a tawp ber nana kan sawi duh chu hei mi hausa te in in lianpui an sa a, an thenawm ten in te tak te an sa in ni hliah vek khawp a, in ropui lutuk sa a thenawm pa in te tak te a lo awm khan a nuam kan ti dawn em ni maw mi hausa te tan bik aniang chu Chutiang te pawh chu Kristian nun, Thlarau Thianghlim neitute nun nen chuanin a inmil chiah lo a ni tih kan Bible atang kan hmu a ni. Awle, khaikhawmna kan sawi anga tuna kan tarlan tak kha kan sawi zuai zuai anga a pakhatna ah chuanin thli angin Thlarau hi kan thinlungah hianin a lo thaw thin a, a lo tleh thin a, Chu chu tin kan hre lo a, kan thlarau, kan thlarau leh Pathian thlarau chu a intawk a, chu chuan piantharna min neitir thin a ni tih kha pakhatna kan sawi a ni. A pahnihna chuan lei te a insem darh a, mei alh angin a ti a, he lei bawlhhlawh tak, lei sual tak hi Thlarau Thianghlim meiin a kangfai chuanin thil tha sawi nan tawngkam duhawm chhak chhuaktu ah Thlarau Thianghlim zarah kan lo hmang thin tihna a ni. A pathumna ah tawng dang, tawng dang dangin kan tawng tih hi ka zanina ka sawi duh ber chu kan tawng te hi Thlarau Thianghlim chenchilh a nih chuan miin an hrethiam a, thlarau lam malsawmna an dawng a, piantharna nun an chang thei a ni tih kha kan sawi duh bawk a. A tawp berna palihna kan tarlan chu inpumkhatna he pathum pakhatna pahnihna pathumna kan sawi zawng zawng te neitu chuan neitute nun chu inpumkhatna nun, inhmangaihna nun, Mathaia bung 22 chang 31, Nangmah i inhmangaih angin i vengte hmangaih rawh, i hmangaih tur a ni a tih angin kan Bible ina min zirtir ang hianin keimahni kan inhmangaih angin kan vengte kan hmangaih a, tun aia kan hmangaih leh zela Thlarau Thianghlim hnuaia awm zeltu kan nih theih nan Lalpan a thu kan sawi tak te kan zat tan a tharin mal min sawm rawh se. Amen. Amen.